in Zaba in Jibe ule tuntuma kan zir tur hi class 12 mathematics unit 2 algebra matrices ania episode masa khan order of matrices engeng tenge matrices types of matrices ti te addition te kan zira tuna chuan multiplication of matrices kan zir ve thung don ani matrices matrix ho hian in order hi an nei veka kan an elements kan arrange dana zir khanin matrix ho hian in order an nei ani ti chuan tuna hian in matrix multiplication kan zir dona matrices ho hi kan duang angin kan multiply ngot theilavani addition a po khan order in an lo chuan matrices te kha kan bel ngot theilavani chutiang bukin multiplication po hi number kan duwa kan multiply top ang khan a multiply theimia lawa conformability condition an nei ani chuan tuna conformability chu kan lo enanga matrix A example ka pedona matrix A kha order kha entirnan m by n alo nita ti chuan adot le kan multiply tur matrix B kha order hi n by p lo ni ni ti chuan he matrix hi order hi engpon ni thaya m by n ka tita he mi matrix B po hi order engpon ni thaya n by p ka lo tita ni ti chuan kan han multiply don ta ni kan multiply thei don em ti kan n thei dan chu hetilaya number of columns he hi number of rows ani ya he hi number of columns ani tin he mi matrix tan po hian n hi number of rows ani a p hi number of columns ani ti chuan hemi in n chuan hemi number of columns hemi matrix number of columns le he tilaya matrix B number of rows kha alawin an chuan matrices te pati kha in multiply thei don ti na ni chuan alo chhuak ka chu in multiply ta alo chhuak ka chu matrix thar C a order kha n hetilai mi alawin tlukani chuan a order kha mp lo ni ve thung don ta ni m by p tikhanin matrices ho kha kan lo multiply thei ta ni hei conformability lo ni ta ni hemi condition hi unsatisfy phot chuan matrices kha idawang kha I multiply thei don ti na ni number of columns of the first matrix if it is equal to number of rows of the second matrix then they are conformable kan ti don ta ni this one in example current pe don ani matrix A kha a order hi all sum theyang berin 2 by 2 current ti dona 2 4 minus 1 0 this one matrix B hi 3 4 1 minus 1 2 3 ti hian hemi matrix in n chuan a order hi 2 by 2 ani achan chu number of rows hi patni ania number of columns hi patni ani ti chuan hemi in n le chuan number of rows hi patni ania number of columns hi pathum ani ve thung ani a order chu enge ni le 2 by 3 ani ti chuan in hanzir chian chuan hetilai number of columns of A le hetilai number of rows of B kha alawin anawangin kan multiply thei ta ni ti chuan a multiply dan tuna kan zir don ani uluk dawin in lo en don ani har lo re reng ani A B tuna multiply dan kan zir don ani rows ho hian column an multiply dona tuna first row kan en don ani first row a hian 2 le 4 oma ti chuan hetilai a hian first column a hian 3 le minus 1 oma ni kan multiply dan tur chu ti hian ani 2 hian hei azu multiply yang 2 in hei azu multiply yanga 4 hian hei azu multiply yanga khami te pati chuak ka kan bel don ani entirnan 2 3 a 6 plus 4 into minus 1 to minus 4 ani rows le first row le first column ka multiply yang ti chuan engtin mo heta amasa in amasa adotin adot kan multiply dona tin khami te pani achua ka kan bel khom don ani khat first row ina ka multiply avani awangin first row om ve don ani e adot le ka tile don ni hetia hemi first row ina heta first column a multiply ang che hian heta first row hian tilai second column hi a multiply ve le don ta chu chuan the next element in the first row asiam don ani 2 4 are 8 4 2 are 8 chuan hei hian hei ka multiply le ta ti chuan in second element in the first row ka muchuak ta ti chuan multiply ka mal heta hian kalam khat dang ala om le ani ka multiply le don ani 2 1 is 2 plus 4 3 are 12
first row khan a kalam ma kha ka multiply zo vek to ani kalam pakhat ka multiply kha one element a second kalam ka multiply nen khan another element te khan a third column nen ka multiply khan the last element aron chua kani head of first row ina ka multiply ang chia hian second row po hian ka multiply don ta ni second row ina ka multiply tur ani awangin I second row anom thlia don ani chu tiang bukin tiang kan enang hei hianin hei hi zo multiply ang chuan hei hian hei hi zo multiply ang engtin mo -1 multiply with 3 to -3 plus 0 multiply with -1 to 0 ti chuan hemi second row hian first column ka multiply ya kan zo ti chuan in second row hian in second column ka multiply leang -1 multiply with 4 to -4 plus 0 multiply with 2 to 0 chu tiang bokin a third column ka va phei leang -1 multiply with 1 to -1 plus 0 multiply with 3 to 0 lo ni ta ni ti khanin hei hemi matrix si lo chuak ta ni chuan hemi hi kan lo siam pum don ta ni 6 plus of -4 hi 2 ania 8 plus 8 to 16 ania 2 plus 12 to 14 ania ti chuan -3 ti chuan -4 -1 kha ti khanin hetilai hi in n chuan hemi te pani hi number of columns of a le number of rows of b khalawin anawangin kan matrices pani kha kan multiply ya ti chuan aron chhuak ka chu it will be a new matrix of order 2 by 3 matrix thar order chu 2 by 3 lo chhuak ta ni engtin mo 2 by 3 ani ama episode ma ka sayang khanin a number of rows le columns khan an order and siam a rows kha kan siang masa a columns number of columns in a chunjom kan tiang khan heta po hian in number of rows kha 1 2 number of columns kha 1 2 3 ti khan achiang in karenga tin pakhat kan ka multiply le dona ti hianin a le b ka multiply theini addition a ve thungero chuan a plus b ka bel le b a ka matrix ka zubel khan danglam na engma anei lo amai ro chu multiplication a ve thung chuan confirm khurangai ta ni tuna hian b le a ka multiply don ta ni matrix b multiply with the matrix a matrix b hi 3 4 1 -1 2 3 chuan matrix a hi 2 4 -1 0 nita an order kan endon ani hei hian rows number of rows 2 number of columns 1 2 3 aneya tin hetilaya hian number of rows engza nge nei 1 2 number of columns engza nge nei 1 2 tikhanin in n chuanin hei in multiply ngot theilo ta ni hetilai mi number of columns of a le number of columns of b le number of rows of a kha alain lawin ang tamia lawa a multiply thei mi lo ta ni multiply lo kha ai kan ti tur chu lo ni ta a multiply thei lo dan kan soyanga hei first row hian first column as a multiply turani chuan a masai na masa a dotina dot a pathum na pathum na multiply tur ni ta le hei han ka multiply don 3 in 2 multiply ta o thei mo chuan 4 in -1 na multiply le chuak le the ma se tilai 1 hi chuang ta ni khatia nga chuang kha om tur ani lo matrix multiplication a chuan chu wangin atlang pui thu in matrix multiplication is not commutative a b is not equal to BA in general atlang pui tho in matrix kan multiply khan a le b kan multiply thei pon b le a kha multiply thei lo thina ni tuna chuan matrix multiplication hi a commutative lo a le b lo multiply thein b le a lo multiply thei po ni ma ila an answer kha ai nang lo thei ani ti kha tuna kan show le don ani properties of multiplication a chuan pakhat na a chuan it is not commutative in general a b not equal to b a tuna example pakhat ka pedon ani example a chuan matrix a khan 1 2 4 this one matrix b ti zong han kan tinge matrix a commutative lo ani ti han kan show don ani hemiti pan hi kan multiply don ani a multiply thei regem a le b hi multiply theim a hi engenia order le 1 by 3 this one hei hi engenia order le pakhat pani pathum 3 by 1
ti khan hei hetilai number of columns le hemi number of rows si alawin tluka wangin ka multiply don ta ni chan phim khur de uluk de win law en ula a har law em ani rows into column first row multiply with the first column and add them together hey 1 hian 2 ka multiply ya 1 multiply with 2 to 2 plus hey hian hey ka multiply kha plus hey na hemi ka zo multiply kha ka bel don ani 2 plus hey hian hey ka ba multiply le don ani 4 3 a 12 alo ni ta ni le ti hianin first row pakhat le column pakhat chia kan neya tin khang ho kan multiply ka kan bel khom tur ani ni ti ja adang kan han en ton ta column dang hemi hianin column dang zo multiply tur ni la khan column dang am to lawa tin a multiply theya he hian multiply kim ve kani ti chuanin hei hi kan en chuan 16 single element alo chuak ta ni chu hemi te pani multiply hian ni china kan soyang khan hei le hei in tluk chuan multiply tur chuan a resulting matrix achu 1 by 1 ani tur ani 1 by 1 khati khanin a le b ka multiply chuan hei hi lo chuak ani chuan a dot le chuan b le a ka multiply dona a thei rengem tin kan lo mu chuak ani pon a le b nen hen a in tlukem ti kha kan compare le don ani b hi matrix 3 by 1 ania a hi matrix 1 by 3 ani a multiply thei reng ta ni engwangin nge hei hetami hi 1 ania hetami po hi 1 ani ti chuanin ka multiply don ta ni matrix b hi ka jak masang 2 1 3 ti chuan 1 2 4 uluk takin lo en le ula hei poi har lo hle ni ni china mi nen khan ka multiply dan ai nang renga ama ero chu an arrangement alo dang lam awangin a resulting matrix support kha adang lam don ani kan shat tura chu kan riro kan da tura chu kan soingun boka hetilai mi hi an chuan matrix thar ron chuak tura kha an product kha 3 by 3 ni don rows pathum nei columns pathum nei aron chuak don ani le tuna engtin mo first row multiply with first column 2 1 is 2 hetami te khan omve to lo wang han hele hen multiply don first row first column and kha khan with the first element of this new matrix asiam donani ti chuanin first row with second column 4 first row with the third column 8 chuan kan chukliang first row hian a multiply vek to ni second row kan lut le donani this one 1 with 1 1 1 multiply with this 2 and 1 multiply with 4 4 chuan first row kan zo to second row kan zo to a first row kan multiply ho ka first row second row kan multiply ho ka second row third row kan multiply ho ka third row am don ani ti chuan 3 1 is 3 hey le hey hi chumi zo a 3 le 2 3 2 are 6 ti chuan adon le chuan 3 4 are 12 ti khan heta aron chua ka hi chu a matrix of order 3 by 3 square matrix alo chuak ta dei me ni heta kan motir tuma chu matrix multiplication hi it is not commutative in general atlang pui tho in a answer hi a in ang lo thina ni ti chuan adot le chuan associative law ina soi chu matrix pathum hi a le b alo multiply theya a chua ka c multiply thei chuan a b le c multiply phota chu ta a ne na multiply kha chua kha answer in ang vekani ti ani ti chuan a pathum na chuan distributive law hei hi associative law ni ti chuan a dot le na chuan distributive law ni ta i matrix a khan b le c bel khoma matrices pani bel khoma kha kan soi to ang khanin i order in ang te kha chu a bel khom thei ani a bel dun thei ani tin kha mi te resulting matrix khami kan bel khom chua ka a ne na zo multiply le a shan pa a ne na multiply kha a ne na multiply ve kha an answer a in ang vek ani ti chuanin number 4 a chuan i identity matrix kan soi kha identity matrix or unit matrix kan soi kha thian omani square matrix hei hi identity unit matrix of order 2 ani o ani lo pon order 3 kan zia don chuan hei hi number kan mana 1 a hlut na ang vel kha ni 2 kan multiply chuan 2 ve kan mu 3 kan multiply chuan 3 ve kan mu chu tiang che chu hemi hi a role a play ve lo ni ta ni ti chuan i adot le na soi chu unit matrix ne na multiply khan a matrix pa ngai kha aron chuak matrix pa ngai kha min pele don ani ti chuan a parnga na a chuan zero matrix or null matrix zero matrix chu or null matrix chu an element zong a zero ni ve khan zero matrix kan ti ta matrix engnen po kan multiply khan
0 matrix lo chuak ta ani letuna apanga aparukna chuan hetiang hi a square positive integral power tiang hi inlong mu chuan a square ani chuan a multiply once a multiply with another a matrix inang pani multiply ti na nia a cube to a pathum multiply ti na ni ta ni akhang hawa kha properties of matrix multiplication ti anlo ni ta ni chuan adot le chuan transpose of matrices kan zir don ani transpose of matrices kan zir chun zomanga matrix hi a transpose kan la thei ani matrix engpo hi example kan penga 3 0 minus 1 4 2 minus 5 hi example matrix lo ni ta se a transpose kaladona a transpose kaladon ti amzia chu transpose of a matrix is interchanging of rows and columns ania rows kha columns ka zia columns ho zong kha rows ka zia khan a transpose of a matrix kalati na lo ni ta ni ti chuan hei hi a prime mo a prime or a ti tianga ka zia hian transpose soina lo ni ta tu na chuan a prime ka mang don ani a prime a transpose kala don ani a transpose swingtin mo kan la kang interchanging of rows and columns ania rows zong zong ka columns ka siamanga columns ka row ka siam don ti na ni meita ni he ti hian heta columns hi rows ka chantirang heta mi columns hi rows ka chantiranga heta mi columns hi rows ka chantirang kha transpose kala chu lo ni ta ni ol le me he ti chuan result on transpose kan end don ta ni results on transpose amasa chuan amasa bera chuan matrix engpo a transpose kala kha transpose le chuan a matrix nga ya aron chua kani example kan piang hei hi chu a hau le an amai ro chu kan lo venge 1 3 0 a transpose kala don ani a transpose kala chuan 1 3 0 he matrix transpose chu hei hi lo ni ta ni tin kha a transpose kala ka transpose kala le chuan he mi transpose hi transpose kala le chuan heta kalam pakhat oma hi row pakhata ain siam le dona ti chuanin angai te kan original matrix akharon chuak le ta ni ti hian hei hemi na a soif kan soifia na example ten lo ni ta ni ti chuan a dot le a chuan number 2 a chuan scalar kan ti chu number engpo khami le a transpose kan la kan multiply kha a matrix a kan transpose nuwa khami scalar nen kan multiply le scalar nen kan multiply nuwa transpose kan la ka kha a in angreng ani answer in angreng kan mudon ani ti chuan number 3 a chuan a plus b transpose hi a transpose plus b transpose nen a in ang le bokani ti chuan number 4 a hian multiplication a ve thung chuan heta hi chuan in hei a plus b a bel anita hei ti han boina lawa har salawa ma se multiplication ani tak chi a khan a le b transpose hi hei nen hian in ang ve tatlat me ni heta in sha tur poimo dewa chu matrix multiplication a chuan a le b kan multiply le b le a kan multiply ka in ang mi lo a matrix kan rem pasak zo kena az multiply azir khan a result kha adang lam tlat me ni chu wangin hemi number apalina in en hian a le b kan multiply a transpose kan la ka kha b transpose kan lak matrix zia masaka ti chuan a transpose kan lak matrix zia nu na multiply tur khatiang huna khan hemi hi adik don chawani tuna e example kan penga kan chok chinang proof of ab transpose c b transpose a transpose ka proof don ani tuna matrix a 0 1 this one matrix b hi -1 3 2 4 ti hian kan ti tiang le a le b ka multiply don left hand side hi enge ani left hand side ta hen enge kan mu chwa kan left hand side thi kan chok don ta a b transpose kan mu chwa dona a b transpose mu chwa don chon a le b now a le b ka multiply don ani 2 4 0 1 -1 3 2 4 ka multiply dona atira multiplication method kan manakha ka karon mangdona ni first row multiply with first column 2 multiply with -1 is -2 plus hey hian hey hi hey hian hey hi hey hian a multiplier plus this multiply with this 4 2 are 8 this one again 2 first row multiply with first column gives you the first element first row multiply with the second column gives the next element engtemo 2 3 are 6 he 2 ni
2 3 are 6 plus 4 multiplied with 4 is 16 chon hemi row hian ka multiply ve le ta tikhan first row ka muni ti chon tuna second row ka multiply le don second row mang hian ka multiply le dona and khami te kha chuanin second row elements te pani min pe don ve thong ta ni engtin mo 0 hei hian ka multiply don ni engtin mo 0 multiply with -1 is 0 plus 1 multiply with 2 this one 0 multiply with 3 is 0 1 multiply with 4 is 4 this one in engmo ron swak le ta hian 6 22 2 4 lekhi khi a le b product chu lo ni ta a transpose kala don ani transpose kalak don chuan 6 22 2 4 6 22 2 4 kha a le b a b whole transpose kalaka achwa ka chu hei hi lo ni ta ni le tuna right hand side mi hetami hi hem he ne nen ain tlukem ti kan endon ani b transpose chu -1 2 3 4 a transpose chu 2 4 0 1 le tuna b transpose a transpose ka multiply don ta ni now b transpose a transpose -1 2 3 4 chuan -1 2 3 4 2 0 4 1 multiplying hey hi left hand side khala ni ka multiply dona first row multiply with first column -2 plus 8 -2 plus 8 -2 plus 8 this one hetiang hian thiang ka tile don 0 plus 2 chuan first row khan ka multiply ve le to tuna second row in ka multiply leng 3 2 6 4 4 16 3 0 0 4 1 is 4 this one achwa ka chu enge ni ta 6 2 22 4 tikhan a b whole transpose hi b transpose le a transpose multiply nen a in ang the a in ang don ta ni ni ma sele a transpose in da masa ani chuan answer hi a in ang lo thei ta tat mai ni kha transpose of matrices cho dan chang chu lo ni ta adoda chuan symmetric and skew symmetric matrices kan zir don ani tuna chuan symmetric la skew symmetric matrices kan zir dona symmetric matrix amasa first episode khanin kan soi to an element te kha aij in kan denote kan ti kha matrix a kha aij in kan denote symmetric matrix su engtin mo a transpose kala khan a transpose row le kalam ka thlak thleng khan hemi matrix a hi a value adang lam lo ani a transpose kala kin hemi matrix hi adang lam lo ani chumi am zia chu a transpose is equal to a hemi hi a transpose kalak chuan hemi matrix hi transpose kalak chuan a j I lo ni don ani ni ma sila chutiang chungpo matrix a ne na a original matrix ne na allowin an khachuanin kha matrix kha symmetric matrix kan ti ni example kan pe anga a kha antinan 4 √2 3 le a transpose kala don ani a transpose rows kalama ka ziakang rows kalama ka ziak liang tikhan danglam na engmom lawani hatiang matrix khachu symmetric matrix kan ti chu lo ni ta tuna skew symmetric matrices kan lo lenga ten skew symmetric matrix lo ni phot sela e engpo matrices chang kha skew symmetric order azirin chang am thayani ti chuan example kan pek main enge ni skew symmetric le matrix a original matrix akan element aij lo nei ani a transpose kan lo lata a transpose aka negative of the original matrix an original matrix in an element ka unsign allowing change allowing thak thleng ve khan skew symmetric matrix kan ti chu lo ni ta ni hei ti hian -a ta hi zon minus ani ve thong don ani example a chuan 0 -5 5 0 a transpose kal don a transpose kalak chuan row hi kalama tikhan in chuanin a transpose in chuan hey original matrix in an element te chu hey hi lo ni ta heta minus sakha ta han plus lo nia heta plus sakha tan minus lo ni ta ni kha hey skew symmetric matrix kan ti chu lo ni ta ni ti chuanin I theorem hi chili ve la oma amasa in symmetric
matrices patni belkhom chuan symmetric matrix a hring chhuaka tin skew symmetric matrices patni belkhom khan skew symmetric matrix tho asiam chhuaka ni ti chuanin adot le chuan for any square matrices A plus A transpose is symmetric matrix. A minus A transpose is skew symmetric matrix. A le A transpose kan belkhom khan e aron chhuaka kha symmetric matrix ani dona chuan A le A transpose ka subtract khan e skew symmetric matrix lo chhuaka ni addition a chuan symmetric ania subtraction a chuan skew symmetric matrix lo chhuak dona ni ti chuan result poimo deuh me lo chhuak ta ni theorem poimo deuh me chu square matrix for any square matrix square matrix engpo it is expressible as a sum of symmetric and skew symmetric matrix. Square matrix engpo hi symmetric matrix le skew symmetric matrix in can split thayani. Tihian half A plus A transpose plus half of A minus A transpose. This one hi P alone nga hi Q alone ni dona ni. Chuan hi a problem boka a problem kan solve nga. Every square matrix is expressible as a sum of a symmetric and a skew symmetric matrix. A theorem kan sei nun ber kha khami proof na tur khanin tuna example ka pedona ni. Example a chuan matrix A all sum theyang ber order square matrix order tlem theyang ber kala dona 3 minus 4 le 1 minus 1. Hey hi engtin mo this is a square matrix. Hey hi engtia siam theimo. Hey hi skew symmetric le symmetric matrix belkhom in achwa thayani. Hey hi kan shat sa khalo ni tani. Hey hi P kan tianga hey hi Q kan ti dona ni. Ti chuanin tuna P chu engmo half of A plus A transpose lo ni ta. Ti chuanin le tuna hianin half of A kha 3 minus 4 1 minus 1 plus a transpose ka engmo 3 1 minus 4 minus 1. Hemi ti pani ka bel phut dona ni. Ti chuan half in ka multiply chawang half 3 le 3 bel chu 6 minus 4 plus 1 is minus 3 1 plus minus 4 is minus 3 minus 1 plus of minus 1 is minus 2. Ti chuanin hemi hi hey han ka multiply dona scalar multiplication of a matrix kan mang dona ni. Hey hianin a multiply ka multiply don 6 multiply with half to 3. 3 multiply minus 3 multiply with half to minus 3 by 2. Minus 3 multiply with half is chuan hey hi minus 1. Along ni tani. Hey hi P chu long ni tani. Ti chuan a P transpose kala don. A transpose kala don ani tuna. Transpose. Tiang kala dona 3 hetilai row hi akalama. Chuan hemi row hi kalama. Ti khan in thak thleng engma lo ani P transpose hi P nen alawin ang tani hetilai P kan pu chwa le heta transpose hi danglam na engma lo ani chu tiang bokin Q hi kan en le dona Q to half of A minus A transpose. Half of A minus A transpose ania ti chuan in half matrix hi 3 minus 4 minus a transpose chu 3 minus 4 1 minus 1. Hey ka subtract phutanga chumi zo half in ka multiply le don ani half 3 minus 3 0 minus 4 of minus 1 to minus 5 1 minus of minus 4 is 5 minus 1 of minus 1 is 0. Let it one in hey half ka multiply chuan minus 5 by 2 5 by 2 0. A transpose kala don tani a transpose kala chuan hemi row si kalama 0 minus 5 by 2. Chuan hemi hi kalama 5 by 2 0. Ti chuan hei negative of Q ran chuaka hei ero chu we get the same matrix which is P. Chuan tuna thyang kalo ti don tani A kha P plus Q. P plus Q ka bel chuan P hi 3 minus 3 by 2 minus 3 by 2 minus 1 plus Q hi 0 minus 5 by 2 5 by 2 0. Hemi ti bel khom hi hemi matrix hi ron chuak don ani kan bel don 3 plus 0 is 3 minus 3 by 2 minus 5 by 2
2 minus 3 minus 5 minus 8 by 2 which is minus 4 this one hey kan bet lenga minus 3 by 2 plus 5 by 2 this is 2 this is minus 3 plus 5 which is 2 by 2 tahan 1 om don ani this one and minus 1 plus 0 is minus 1 hey ron suak le ta ni kha hemi theorem every square matrix is expressible as a sum of a symmetric and a skew symmetric matrix ti proof to problem chu ni khati zong kha venia kan zir thei chu ania in lok pui nge ka be se ya an adanga topic tharnen kanin mule don nia